Kristian vanram kawng zawh thu then hnihna. Chutichuan ka mumangah chuan chung thu an sawi lai te chuan phaizawl chirh dup nasa tak chu an lo hnaih ta em em a. Chutia engmah ngaihtuah lova an awm lai chuan chirh dup hmunah chuan an lo lut dun ta a. Chu mi hmun hming chu lungngaihna chirh dup hmun a ni. Chutah chuan an han kal a. Chirhdiak chu nasa takin an lo kai ta a. Kristiana chu a hnunga phur rit tak awm avang chuan a lo pil dawn ta a. Chuti chuan Thlemsama chuan, Ehei, thian Kristian, khawiah nge i awm tak? a ti a. Kristiana chuan, Ka hre daih lo mai, a ti a. Chutichuan Thlemsama chu a lung ni lo tan ta hle mai a. Thin ur takin a thian hnenah chuan, Hei hi maw lawmna tia min hrilh kha? A ti rap ang a, hetiang a nih chuan kan kalna tur tak kan thlen hmain eng ang hrehawm tak te la tawk cheu ang i maw? Kei zawng ka chhuah leh theih phawt chuan ka kir leh mai ang. Duh leh chu mi ram chu chang bik mai nang che, a ti a. Chutichuan chhuah tumin a han bei chiam a, chu mi chirh dup hmuna in lampangah chuan a chhuak leh ta a. Chutichuan a kal bo va, Kristiana chuan a hmu leh ta lo va. Kristiana chu amah chauhin lungngaihna chirh dup hmunah chuan a awm a. Nimahsela chirh dup ral leh lampang kawngkhar awmna lamah chuan chhuah a tum tral a. Nimahsela a hnung zanga phur rit tak awm avang chuan a chhuak thei lo va. Tin, ka mumangah chuan chu mi hmuna a la awm lai chuan mi pakhat a hming puitu a a hnenah chuan a lo kal a. Chutah chuan enge a tih a va zawt a. Kristiana chuan, Ka pu, Mi pakhat, Pathian thuhriltu an sawlaia kawngkhar saw min kawh hmuh a. Chutah chuan thinurna lo thleng tur chu tlansan turin ka kal dawn a ni. Chutichuan hetah hian ka lut ta mai a ni, a ti a. Tin, Puitua chuan, Engatinge kawng chu tha taka i en loh le? a ti a. Kristiana chuan, Hlauhawm nasa takin min zui a, ka hmanhmawhin kawng chu ka en tha hman lo va, hetah hian ka lo lut ta mai a ni, a ti a. Puitua chuan, A nih leh, i kut mi han pe rawh le, a ti a. Tin, ani chuan a han pe a, a hnuk chhuak a, a kalna tur lamah chuan a kaltir leh ta a. Tin, a hnuk chhuaktu hnenah chuan a va kal a, a hnenah, Ka pu, he mi hmun hi boralna khua atangin sawta kawngkhar kalna saw a ni si a, mi veivak te thlamuang taka an kal theih nan engati nge siam that a nih loh ka va ti a. Tin, ani chuan, He hmun hi siam that theih rual a ni lo, bawlhhlawh tinreng luan khawmna a ni a, chuvangin a hmingah pawh lungngaihna chirh dup hmun tih a ni. Chu lo rengah pawh misualin an bohna te an lo hriat chuan hlauhna te, rinhlelhna te, lungngaihna te an lo nei a, chung chu hetah a luang khawm vek a, chuvang chuan a lei a tha lo a ni. Chu mi chu Lalpain a duhzawng a nih avanga a awmtir a ni lo. Hnathawktute pawhin siamthat tumin kum tam tak an bei tawh a. Tawlailir tam tak te pawh an pil tawh a, a siam that nan Lalpa rama ta thil te an rawn la a, a siam that theih mahna tiin vawi tam tak an bei tawh a, nimahsela tunah pawh a la tha chuang lo va, a ngaiin a la awm reng a ni. Dan petute pawhin chu michirh dupah chuan rahka an siamtir thin a. Nimahsela chu michirh dupah chuan bawlhhlawh a lo chhuak a, a hmuh a lo harsa leh mai thin a ni. An hmuh theih pawhin an lu haiin rahka chu an rap thelh a, an bawlhhlawh leh vek thin a ni. Kawngka an luh hnu saw zawngin lei a lo tha tawh a ni, a ti a. Tin, ka mumangah chuan thlem sama chu a in a lo thleng leh tawhin ka hmu a, a thiante ho chu a inah an leng khawm a, a thiante chuan a lo kir leh avang chuan fing an ti em em mai a. Thenkhat erawh chuan. Kal i tum tirh atang reng khan hrehawm tlem te pawh i tuar peih ka ring lo reng a ni, an ti a. An nuih san a. Chutichuan Thlemsama chu a tau reng mai a. Nimahsela a tawpah zawng a lo tawng ngam ta deuh va, an thu an lam let a. Kristiana chu an nuihzat bur ta zawk a. Thlemsama lamah an tang leh ta zawk a. Kristiana chu amah chauha khawhar taka a kal lai chuan amah rawn tawk ngei tur mi pakhat hla taka phul rawn kan tur hi a hmu a. Chu mi phul chu a pelh dawn lai takin an intawk ta hlauh mai a. Chu mi a tawh a hming chu khawvel thil a finga a ni a, khaw lian tak, taksa ngaihtuahna khua a awm a ni a. Kristiana awmna khua atang chuan a hnai hle a. Kristiana chu boralna khua atanga lo kal a ni tih chung lai vela mi zawng zawng chuan an hre vek a. Chuvangin ani pawh chuan a hre ve a. Khawvel thil a finga chuan Kristiana mang an zia leh a rumna te chu a hre thawi deuh va. Chutichuan a hnenah, Thiana, Phur rit tak phur ang zia zanga i kal. Khawiah nge i kal dawn le? a ti a. Tin, Kristiana chuan, Rit tak ka phur asin. Hetianga phur rit hi tumahin an la phur ngaiin ka ring lo a ni. Khawiah nge ka kal dawn tih min zawh chu ka han chhang ang che a. Ka kalna tur chu ka hma lama kawngkharah sawn a ni ka kal dawn. Chuta ka kal chuan ka phur rit phurh hi a bo vang tih miin min hrilh a ni, a ti a. Khawvel thil a finga chuan, Nupui fanau te i nei em? a ti a. Ani chuan, Nei e. Nimahsela ka phur hi a rit em a. Chuvangin an zingah chuan hmanlai angin ka lawmin nuam ka ti thei tawp lo mai a. Chuvangin nei lo angah ka inngai mai a ni, a ti a. Chutichuan khawvel thil a finga chuan, Remruatpui che ila i pawm duh ange maw chu? a ti a. Kristiana chuan, A that a thu aniang chu. Remruatpui chu ka duhthusam a ni alawm, a ti a. Tin khawvel thil a finga chuan, Chuti a nih chuan i phur rit chu ti bo thuai turin ka fui a che. Chumi i tih bo hma chuan i rilru a nuam thei lo vang. Pathian malsawmna pawh i lawmin i tangkaipui thei lo vang, a ti a. Kristiana chuan, Chu mawlh chu alawm ka zawn reng. Nimahsela, keimahin ka ti bo thei lo a ni. Kan ramah pawh tumah min tih bo sak thei reng reng an awm hauh lo a ni. Chuvang chuan ka hrilh tawh ang che khan, ka phur chu ti bo turin helamah hian ka lo kal a ni, a ti a. Khawvel thil a finga chuan, I phur rit ti bo turin tuin nge helamah hian kal tir che? a ti a. Ani chuan, Mi pakhat, a hming Pathian thuhriltu a, mi zahawm tak leh ropui takin min tir a ni, a ti a. Tin, khawvel thil a finga chuan, a remhan ruatpui dan hmang che rengah chuan an chhe dawng tlak a nih chu. He mi khawvelah hian a tirhna che lam aia hlauhawm leh buaithlak reng reng a awm lo a ni. A thusawi chu i awih chuan nakinah i la hria ang. Tunah pawh thil eng emaw chu i tawk tawh tih ka hria a ni. Lungngaihna chirh dup diak i kai avangin. Nimahsela chumi lungngaihna chirh dup chu i kalna tur lamah chuan lungngaihna tantirhna chauh a ni. Ka thu awih rawh. I aiin upat pawh ka upat zawk hi. I kalna turah chuan thil hrehawm leh lungngaihna te awm lo reng reng a awm lo. Hahna te, natna te, rilṭamna te, saruaka awmna te, chakei bak nei te, thihna te a tam mai a ni. Heng thil awm ka sawi zawng zawng hi a ni tak tak a ni. A dik tih hretu tam tak an awm a ni. Mikhual thusawi mai mai awiin miin an nun an ti boral duh dawn em ni? a ti a. Tin, Kristiana chuan, Ka pu, chung thil i mi hrilh zawng zawng ai chuan ka hnungzanga phur rit tak awm hi a mang an thlak zawk a ni. Kawngah eng pawh tawk mah ila, ka phur rit tak hi a bo dawn phawt chuan engmah pawi ka ti lo ve, a ti a. Khawvel thil a finga chuan, Engtizia nge phur rit tak phur i ni tih i lo inhriat, a ti a. Kristiana chuan, Hemi ka lehkhabu chhiar atang hian ka lo inhria a ni, a ti a. Tin, khawvel thil a finga chuan, Niin ka ring reng a ni. Mi chak mang si lovin an tana thil ropui lutuk an ngaihtuah thin a, an lo buai thin a. Chutiang bawk chuan nang pawh i awm a ni. Chu buaina chu mi chak lo te tih chak lohna chang pawh ni lovin, an thil hmuh tur te pawh hre ngut lawih lovin an kal thin a ni, a ti a. Kristiana chuan, Kei zawngin ka thil hmuh tur chu ka hria asin. Ka phur rit tak phurh bona hi ka hmu dawn a ni, a ti a. Tin, khawvel thil a finga chuan, Hlauhawm tam tak a awm tih hre reng siin, engah nge hemi lam kawngah hian i phur rit tih bona i zawn? Ka thu i awih chuan hemi lam kawng ni lo, kawng dang lam hlauhawm pawh awm hauh lohna ka kawh hmuh thei che a ni. Ngawi teh, damna thu a lo thleng tawh pang mai a ni. Chu lo rengah pawh Hlauhawmna te chu tawh a hnekin hlimna te leh thian tha tak tak i nei ang a, tin lungawi taka awm theihna pawh i hmu ang, a ti a. Kristiana chuan, Ka pu, chumi hmuh theihna dan chu min hrilh ta che, a ti a. Khawvel thil a finga chuan, Hemi khawpiah hian khaw pakhat a hming dan tha a a awm a. Chu mi khuaah chuan mi pakhat a hming dan hria a a awm a, mi fing tak, tha tak a ni a. Nangmah anga mi mang ang te puih thiamah hian a hming thang hle a ni. Ka hriatah ngei pawh mi tam tak a ti danglam tawh a ni. Chung lo pawh chu an phur rit tih bosak dan pawh a thiam a ni. Ka sawi tawh angin a hnenah chuan i kal thei a. A lo pui thuai ang che. A in chu heta tang hian mel khat pawh a tling mang lo ve. Amah a lo awm loh leh a fapa tlangval tha tak a awm a, a hming chu dan hria a ni. Chu chuan a pa ang bawkin a thiam a ni. Chutah chuan i phur rit phurah hian hahdamna i hmu ang. Tin, i khaw lama hawn leh te i duh kher loh phei chuan I nupui fanaute i chah ang a, inruak luah tur pawh tam tak a awm a ni. Chung chu man tlem tein i luah thei ang. Eitur lam pawh tlawm tha tak a ni a, chutah chuan nuam takin i awm thei ang. Thenawmte pawh tha tak tak i nei ang a, dan tha tak neiin i awm hle hle mai ang, a ti a. Chutichuan Kristiana chu a ding reng a. He mi thu hi a dik chuan a thusawi chu zawm ila a tha awm mange aw a ti rilru a. Tin a hnenah chuan, Chu mi tha tak in lama kalna kawng chu khawiah nge ni? a ti a. Tin ani chuan, Sawta tlang sang tak saw i hmu em? a ti a. Kristiana chuan, Hmu e, a ti a. Tin khawvel thil a finga chuan, Sawmi tlangah sawn va kal langin chuta i in va hmuh hmasak bera chu a in a lo ni mai ang, a ti a. Chutichuan Kristiana chu a kalna pangngai kawng zawh ta lo chuan dan hria a in lam pan chuan a peng ta a. Nimahsela tlang chu a va hnaih deuh chuan a lo sangin a kawng sir te chu a awih hle mai a. Chutichuan Kristiana chuan Tlangte chuan rawn delh dawn mai awm hian a hria a, thui pawh kal ngam ta lovin a ding ta reng mai a, awmngaihna reng reng a hre ta lo va. A tira a kalna kawnga a kal lai ai mahin a phur pawh chu rit zual tain a hria a. Tlangah chuan mei alh te a lo chhuak a, chung chuan amah a rawn kang mai ang tih a hlau va. Chutichuan a thlan te a sa phut phut mai a. Hlauhin a khur ta chiam chiam mai a. Khawvel thil a fing a zilhna a lo pawm ta chu a inchhir em em mai a. Chutih lai tak chuan Pathian thuhriltua kha a hnen lama lo kalin a hmu a. A zah avangin a hmai te a sen ṭawn ṭawn mai a. Chutichuan, Pathian thuhriltua chu a lo hnai telh telh a. A hnenah han thlen chuan thinur tak leh vinawm takin a rawn en a. A hnenah, Kristian, hetah hian eng nge i tih? a ti a. Kristiana chuan chu chu a chhan ngaihna reng reng a hre lo va. A hmaah chuan engmah sawi lovin a ding ta reng mai a. Pathian thuhriltuah chuan, Nangmah hi a ni alawm ni, boralna khawdai pawna tap tap ka hmuh kha, a ti a. Kristiana chuan, Ni e ka pu, kha mi kha ka ni, a ti a. Kawngkhar panna lam kawng ka kawh hmuh che a ni lawm ni kha, a ti leh a. Kristiana chuan, Kawh hmuh e ka pu, a ti a. A nih loh leh Engtizia a peng mai nge i nih? Hei, kawng i bo der tawh alawm, a ti a. Tiana chuan, Lungngaihna chirh dup hmun kan pelh ve leh chuan mi pakhat ka tawk a. Chumi nen chuan rei ngial kan inbia a. Ani chuan kan hma lama khuaah chuan i phur rit tih bo sak thei che a awm e, ti a min thlem avangin a ni, a ti a. Ani chuan, Amah zawng mi tha awm takin a lang a, ka hnenah thu tam tak a sawi a. A tawpah chuan a thu chu ka lo awih ta mai a, tin hei hi ka lo thleng ta a ni. Nimahsela hemi tlang hi ka hmuhin a lo awih em em mai a, tlang te hian min rawn delh mai ka hlau va, hetah hian ka ding ta reng mai a ni, a ti a. Chutichuan Pathian thu hriltua chuan, Chu mi chuan i hnenah eng thu nge a sawi? a ti a. Ani chuan, Ka kalna tur te min zawt a. Tin keiin chu chu ka hrilh a ni, a ti a. Ani leh eng dang nge a sawi leh? a ti a. Kristiana chuan, Chhungte, ka neih leh neih loh te min zawt a. Tin ka hrilh a. Tun hma lama ka lawm angin An zingah ka awm chuan ka lawm theih loh zia te ka hrilh a, tin, ka phur rit thu te pawh hi ka hrilh bawk a ti a. Tin, ani chuan, Eng dang nge a sawi leh? a ti leh pek a. Kristiana chuan, Ka phur rit hi ti bo thuai turin min tir a, tin keiin chumi tihbohna chu ka zawn ber a ni reng tih ka hrilh a. Chumi tihbohna hmu tur leh a chanchin hre famkim turin ka piah a kawngkharah sawn ka kal dawn a ni tih pawh ka hrilh bawk. Tin, ani chuan, I kawng mi hrilh aia tha zawk leh hnai zawk hi min hrilh min tiam a. Ani chuan, Chu kawng chu i kalna kawng ang hian a harsa lo ang a. Tin, mi pakhat, mi tha tak, I phur rit ti bo thei tura in lam ka kawh hmuh ang che, min ti a. Chuti chuan a thu chu ka awi a. Chu mi kawngah chuan ka phur rit tih bona hi ka hmu thei mahna tiin ka kawng zawh lai chu ka pensan ta mai a ni. Nimahsela he mi hmun ka lo thlen hian a hlauhawmzia te ka lo hria a, a tih ngaihna reng reng hre lovin ka ding reng mai a ni, a ti a. Tin, Pathian thu hriltua chuan, Ding rih lawk la, Pathian thu ka hrilh ang che, a ti a. Tin, Kristiana chu khur chungin a ding a. Tichuan Pathian thu hriltua chuan, Thusawitu chu in lo duh lo dah ang e, fimkhur rawh u. Lei anmahni zilh lawktu kha an duh loh mah a, Hremna an pumpelh si loh chuan keini van atanga min zilh lawktu hawisantute hian kan pumpelh lo lehzual ang. Hebrai bung 12 chang 25 na. Tin, mi fel chu rinna in a nung ang. A hnung tawlh erawh chuan ka rilruin amahah chuan lawmna reng a nei lovang a ti a ni, a ti a. Hebrai bung sawm chang 38 na. Tin a hnenah chuan, Nangmah hi i ni e, chu mi hrehawmna a lut tur chu Pathian chungnung bera chu i do tan a, thlamuanna kawng ata chu i kir leh a, i intiboral lek lek a nih hi, a ti a. Awle, khati zawng kha Kristian vanram kawng zawh thu Then hnihna a kan ngaihthlak theih te chu a ni e. In zavaiin muttui vek ule.